Awle, invaiin chibai leh vek ule. Khaw pakhatah chuan phir unau hi an awm a, phir an nih ang ngei chuan an hmel te an pian hmang engkim mai chu a inang em em vek a, amaherawh chu an hmel leh an pian hmang inang viau mahse an rilru kut hmang leh an mizia erawh a inpersan hle thung a ni. Pakhat zawk chu a ngil nei zawk niin a hming chu Olomi Bosi a ni a, amah chu mi taima, hawihhawm leh ngil nei tak mai a ni bawk a. A hnathawhna hmuna an hotute a biak thin ang bawkin kawngkhar vengtu security te pawh chu hawihhawm tak leh zah takin a be thin a, tumah chu an dinhmun avangin a inhniam ve ngai lo va, mihring an niangin zah takin tupawh mai chu a be mai thin a ni. Olami Pochi chu nurse ni tur reng a lo piang ve hrim hrim ni mai awm hi a ni a. A hna chuan a inpe zauhin a thawk rim em em a. Damdawiin a thlen veleh chuan a duty na tur hmuna damlote chu tlawh kual nghalin an hlimna turin theihtawp a chhuah thin a. I va han dam deuh tawh tak ka pi, hma i sawn tak zet a nia aw. Reilo te ah chuan damdawiin hi i chhuahsan vat dawn a nih hi, tih ten an thlamuanna tur leh an rilru a nawmna tur ten a sawi thin a. A chang chuan in atanga amah ngeiin a ken sak ei tur tui tak tak mai te chu damlo te hnenah chuan a sem kual thin bawk a ni. Chuvang chuan damlo te pawh chuan amah chu an ngaihnain a lo duty hun tur chu an lo nghakhlel thin em em a. Awlami hmel hlim sar mai leh a tawngkam ngainatawm tak tak mai te pawh chuan anmahni chu a ti dam sawng sawng mai thin a ni. Fanu fel leh thu awih thei tak mai nu leh pa te zah thiam a hmangaih em em tu Awlami pawh chi an neih avang chuan a nu leh pa pawh chu an hlimin an fanu chu an chhuang thin em em a. A phirpui Awlami dei erawh chu mi hran hlak ang mai hi a ni thung a. Olami Pochi chu hmeichhe fel leh hawihhawm tak mai taima em em a nih laiin Olami dei erawh chuan hnathawh reng reng chu a tum lo va, hnathawk thin te chu an chhia dung ang maiin a nih chuan a ngai a. Inchhungah pawh chuan tangkaina a nei ve ngai reng reng lo va, a pindanah chuan a tum reng ringawt a. A phone ringawt mai chu a buaipui a, IG te a khawih bakah milar chi hrang hrang te chu a follow a. Chung milar hote thawmhnaw inbel ang te chu amah pawh chuan inbel ve zel a lo tum bawk a. Khawlaiah te chuan hak chhuah a zak ngai lo va, thawmhnaw sexy tak tak mai te chu inbelin kawtthlerah te chuan intinalh takin a kal ve zawr zawr thin a. A phirpui Awlami Busi erawh chu a nurse thawmhnaw nen chuan zahawm takin a inchei mai thin a, mi mit lak tum takin a inchei ve ngai lo va. Olamide erawh chu mi mit lak tum reng reng a inchei a nih then avang chuan kawtthlerah te pawh chuan mi chuan an lo hmu duh em em a. Chu chu Olamide nuam tih ber mai a ni bawk a, amaherawh chu a inchei sexy theih em avang chuan kum upa zawk te ho erawh chuan an lo melh tha ngam meuh thin lo a ni. Phir an nih miau avang chuan thawmhnaw in ang inbel a, an ngawih reng lai chuan tunge an ni tih chu hriat hran theih an ni miah lo va. An han tawng chhuah chiah erawh chuan hriat hran an awl hle thung a. Awlami Posi chu mi zawiawi leh hawihhawm tak mai, thil engkim mai ngaihtuah chiang hmasa lova sawi mai thin mi a ni ve lo va. Awlami dei erawh chu che deuh thawt thawt reng mai, engmah ngaihtuah chiang hmasa lova tawng liam pua thin mi a ni ve thung a. Chu bakah a tawng chal tlaiin aia upa zawk te pawh zahna chang pawh a hre ve ngai lo a ni. Awlami Posi chuan online atangin mipa pakhat fel tak mai a tawng a. Amah chu doctor niin a hming chu Femia a ni a, Awlami Posi ang bawka mingil nei leh hawihhawm tak mai a ni ve bawk a. Awlami Posi nen chuan thlaruk lai mai online atang chuan an lo inbe ve tawh a, a chang chuan an in video call a, an mizia te, an tuihna lam te, an rilru put hmang te a inan em avang chuan vawikhat mah a takah la inhmu lo mahse an inngaihna dun em em tawh mai a. Doctor Femia chu mi hausa tak mai a ni a, a awmna hmunah pawh chuan nula hmel tha tak tak mai te a duh phawt chuan nupui tur a thing thei reng a, amaherawh chu a chung leh pai ringawt duh lo va, amah chu a nihna ang anga pawmtu hmeichhia tha tak a duh avang chuan an awmna hmuna nula te chu a ngaizawng duh ngai lo a ni. Hun rei tak an lo inbiak dun tawh vang chuan Olami Pochi pawh chuan Doctor Femi chu a rilru zawng zawngin a hmangaihin a ngaina em em tawh mai a. Doctor Femi pawh chuan Olami Bosi chu a mizia ngainat awm tak mai te, a nun simple tak mai te leh dikna a duh em avang te, a ngil nei em avang te chuan a ngainain a nupui ni turin a lo duh ve em em tawh bawk a ni. Olamide pawh chuan a phirpui Olami Bosi chu Doctor Femi nen nitin an inbe thin a ni tih chu a lo hre ve ta a, a lo thik em em mai a. A unaunu hnenah chuan, Olami, engati nge doctor meuh be siin engmah i dil ngai miah lo va? Kei chu nih lang chuan iPhone te ka lei tir tawh ngei ngei ang, a ti ta a. Olami chuan lo nui var var chungin, Olamide, Doctor Femi hi mipa tha tak mai a ni chin. Ani nen chuan kan hma hun tur te kan sawi dun thin a, phone chungchang mai mai chu kan sawi ngai lo a ni, tiin a lo chhang awlsam et a. Olamide chuan hma hun sawi ringawt chuan engmah a leisak thei dawn hleinem che. I mawl emai kei chu nih elang chuan thil man to tak tak mai ka leitir teuh tawh ang mawle, a lo la ti ṭal a. A unaunu nen chuan an rilru put hmang chu a inang lo tak zet a ni. Chumi hnu kar khat hnuah chuan thaw leh ni chawhnu lam tawh hi a ni a, an in bulah chuan motor pakhat hi lo dingin motor atang chuan dakpu hi a lo kal chhuak a. Awlami Pawsi hnenah chuan envelope chhah deuh mai hi a rawn pe ta a. Awlami Pawsi chuan a han en chhin vel a, chu chu Doctor Femi-a'n a lo thawn a ni tih a hre ta a. Doctor Femi chuan a tak ngeia inhmuh a duh tawh vang leh Awlami Pawsi chu nupui tura a duh vang chuan thlawhna ticket te, visa te, passport te engkim mai chu a lo ngaihtuah fel sakin a lo thawn diam tawh mai hi a lo ni a. Olami chuan chu chu a han hriat chuan a hlimin a phur tawh em em mai a, Doctor Fimi an min lo thawn a nih hi tiin a au chul a, a kiangah chuan a unaunu a phirpui Olami dei pawh chu a lo ding ve reng a, Khawmaw ka lo en ve chhin teh ang tih pah chuan envelope chu a rawn phuh thlak sak a. Chutah chuan thil engkim mai chu a tak ngei a ni tih a hre ta a, Olami hnenah chuan. Ulami, heng zawng zawng hi tan a lo thun a maw? I van van nei em em ve, tunah chuan UK a i kal tawh dawn bik a nih hi, a ti chul a. Ulami Bochi chuan, Ni e, Doctor Femi chuan a chenna hmun chu hmun reh leh hmun fal tak mai a nih thu min hrilh a ni. A kiangah chuan kal ka va han chak tawh tak em, a lo ti ve vat a. Olamide chuan Olami chu a thik leh ta em em mai a, a passport tur chu ngun takin a han en chiang leh vel a. Chutah chuan Olami Pochi chu passport ah chuan lo chuang mah se, amah nen chuan phir an nih avang leh an in an em avang chuan tuman an hmel atang chuan an hre hrang dawn lo a ni tih a hrethiam vek a, chuvangin thil tha lo deuh mai a ngaihtuah chhuak ta a. A unaunu Olami Bochi dinhmun chu amah chuan luah lansak a tum ta a. Olami Bochi hi chuan helai hmuna chen hi a inhmeh tawk chiah a ni. Choka ah bal takin eirawng te bawl mai mai se, chhungkaw tan soup te lo siam leh mai mai se a inhmeh tawk chiah a ni. Kei hi chu ka tunlai a, ka changkang em em a. Chuvang chuan ram changkang taka kal a, doctor nupui neh chu ka inhmeh zawk a ni tih ten a lo ngaihtuah vel a. A thil tum chungchangah chuan Olami Pochi chuan a ringhlel palh ang tih a hlauh avang chuan amah chu lawmpui awm tak ten a han awm tha leh vel a. Olami, ka lawmpui tak zet che ni. A lawm nan zanin tlaiah zanriah buatsaih sak che ka duh ni tih ten a sawi ta vel a. Olami chuan a unaunu Olamide chuan a tan thil tha lo tak a ruahman reng a ni tih reng reng a hre lo va. A unaunu in a lawmpui em avang chuan a lo hlim ve em em ringawt a. Chumi tlaiah la la chuan a ruahmanna te a hlawhtlin theihna turin Olamide chuan Olami nena a nei turin zanriah tur a order ta a ni. Nula thatchhia leh inchei nalh ringawt mai buaipui mi a nih vang chuan eitur engmah siam thiam a nei lova, a unaunu hnenah chuan zanriah ka buatsaih sak ang che han ti ve bawk mah se engmah amah chuan a siam chuang lova, dawr ami a lo order ve ringawt a. Olami Pochi chuan a unaunu thil tum a hriat miau loh avang chuan a unaunu chungah chuan a lawmzia te a sawi mawlh mawlh reng a. Zanriah chu tui ti takin a ei ta a, chu chu a tan chuan thang a ni tih reng reng a hre lo a ni. Olamide chuan ruahmanna fel tak a lo siam sa diam a. Awlami pawh in turah chuan mutna hlo chak em em mai, damdawi dawr atanga a lo lei lawk sa diam mai chu a lo phul sa a. Awlami chuan a hre miah lo va, chu in tur chu rinhlelhna nei miah lovin a in ta a. Mahse a inzawh hnu rei vak lovah chuan a mut a lo chhuak ta em em mai a, sofa chungah chuan a muhil ta bawrh bawrh mai a ni. Chutih lai chuan an inchhungah chuan a nu leh pa te an awm lo va, an unau chauh an awm lai niin a nu leh pa te an lo haw hma ngei chuan Olamide chuan a tih tur zawng zawng te chu lo tih fel hman vek chu a tum a, a hmanhmawh em em mai a. Olami pawchi chu dim lo tak maia hnuk dawr dawrin an inhnung lama an thil dahkhawmna hmunah chuan a va dah ta a. Chulai hmun chu an hawng zen zen lo va, a chhungah chuan bahra chi tur a nuten an dah te leh bungraw hlui eng eng emaw an hman ngai tawh lo te chu an dah khawm a. Chung ho karah chuan a unaunu chu a va dah ta a, tichuan chhuahsan leh nghalin kawngka chu a kalh tha leh thlap bawk a ni. Chumi hnuah chuan Awlami pawchi pindanah chuan lutin a thawmhnaw te chu a han inbel a. Doctor Femi chuan a lo rinhlel lohna turin a sam te pawh chu Awlami pawchi sam ang chuan a ti danglam ta a. Chu bakah Awlami pawchi thawmhnaw hlir mai chu suitcase ah chuan dah lutin passport te, ticket te pawh chu amah chuan a la a. A hmai make up chhah taka a chei te pawh chu tifaiin Awlami Pawchi ang chuan simple takin a awm ta a, a sam te pawh chu Awlami Pawchi tih thin dan ang chuan simple takin a hnung lamah chuan a tawn fel at a. Doctor Femi-a'n inhualna zungbun a lo thawn te pawh chu amah chuan a han bun ta a, tichuan a inpeih fel vek hnuah chuan a nu leh pa kiangah chuan a kal a, an hnenah chuan Amah chu Awlami Pawchi ang chuan a awm tlat a, anni pawh chuan an lo hre hrang miah lo va. Doctor Femia chu hmu turin a kal tawh dawn a ni tih te hrilhin a unaunu Awlamide chuan a thik em avangin khaw dangah a kal bo daih a ni tih tena a sawi ta a. An fanute pahnih chu an in an em avang chuan an nu leh pa te pawh chuan Awlami Pusi a ni lo a ni tih reng reng an lo hre lo va, rinhlelhna chhe te pawh an nei lo va. Tichuan an fanu chu lo kuahin duhsakna te an hlan a. Tichuan Awlamite chu zin chhuak tur chuan an in atang chuan a kal chhuak ta a. A nu leh pa te pawh chuan pawn thleng chuan lo thlaihin Doctor Femi chu min lo biak ang che aw an ti a. Awlamidei pawh chuan aw le teh reng mai, ka lo biak dawn cheu nia a lo ti ve mai a. Tichuan, hmanhmawh takin airport lam pan chuan a kal ta a. Airport a han thlen chuan tlem chuan a nervous ve deuh va. A passport an check lai te pawh chuan a tiril chu a lo khuh ru dar dar mai a. Awlami pawh chi a ni lo a ni tih an hre chhuak palh mai ang tih chu a hlau va. Officer pakhat chuan, Nang hi Olami Bosi Fuji i ni ngei maw? tiin a lo zawt a. Olamide chuan hlauthawng deuh tak si, mahse inring tawk hmel takin, Aw ka ni lawm, ka pu, tiin a lo chhang a. Officer pawh chuan a lo ringhlel lem lo niin a lang a, Aw le, zingkawng nuam le, tiin a lo thlah a. Tichuan Olamide chu a kal ta zel a, a hlim lutuk chu au vak vak mai te a chak a. A han in selfie vel a, IG ah te chuan han post nghal mai chu a tum a, mahse a thil tih chu mi ten an lo hre chhuak palh mai ang tih a hlau leh deuh va, chuvang chuan insum in a in post leh ta rih lo va. Tichuan thil engkim a tih fel hnu chuan an thlawh chhuah hun tur chu nghak in a thu ve ta dar dar mai a, nuam a tiin a hlim em em a, a phur duh lutuk a. A unaunu chung a thil tih tha lo tak mai avang chuan inthiam lohna chhe te mah a la nei chuang reng reng lo a ni. An thlawh chhuah hun a lo thlen chuan thlawhna chhungah chuan lutin a thutna turah chuan a han thu leh ta ar ar mai a. Ei tur leh in tur an rawn sem te chu tui ti takin a ei mial mial a, thil tam tak a ngaihtuah a. Doctor Femi-a a hmuh hunah a awm dan tur te chu a lo ngaihtuah lawk sa vel a. Doctor Femi chu mi hausa tak a ni tih a hriat avang chuan a pawisa hmanga shopping mall lian tak tak maiah thawmhnaw man to tak tak mai te leia a bazar hun tur te chu a ngaihtuah a. A unaunu Awlami Pusi chu thawmhnaw lawm ve lo, inchei vul chuk ve ngai lo a nih vang chuan Doctor Femi pawh chuan thawmhnaw ringawt a buaipui a nih chuan a lo ringhlel thei a ni tih chu a hre sa vek a, chuvang chuan. Eng emaw chin atang khan thawmhnaw leh incheina te hi ka lawm ve tur ni tiin ka sawi mai ang tih ten a lo ngaihtuah lawk sa a. Thlawhna tum hmun an han thlen chuan a thlawh leh hun tur chu nghakin chulai hmunah chuan darkar thum vel chu a han awm leh phawt a. An thlawh chhuah leh hun a lo thlen chuan thlawhna chungah chuan phur takin a han lut ve leh ta a. Tun tum ami hi chu a hma a chuan ai khan a lo teh zawk daih a. Pawn lam te chu a han thlir kual vel a, an hnuai zawn chu vur hlir mai hian a lo bawh khat luk mai a. Mak a ti ru viau mai a, an kalna tur hmun anga a lo ngaih nen chuan inang lo riau a hriatna te a nei tan a. Mahse, chung thil chuan a ngaihtuahna a ti buai rei lem lo va, rei lo te ah chuan a hlimin a phur leh nghal em em a. Hun eng emaw chen an thlawh hnuah chuan thlawhna tum hmun dang chu thleng lehin chutah chuan an tum ta a. Chutah pawh chuan a beisei loh tak mai thil chu a lo thleng leh ta tlat mai. Chulai hmun chu a lo vawt em em a, vur chu hmun tinrengah chuan a var er uar mai a. Olamide chuan vawt a tiin a khur nasa lutuk a, a ha te pawh chu a inkhawng ri bawp bawp mai a. Doctor Femi chuan a lo hmuak ngei dawn a ni tih a hriat avang chuan a han hawi kual vel a. Mahse, mipui tam tak zi nuai nuai mai karah chuan Doctor Femi a tur awm ang reng reng chu a la hmu lo va, a beidawn lek lek tawh hnuah chuan a hnung lam atang chuan Doctor Femi ngei mai chuan a rawn kuah ta a. Mahse, Olamide i lo beisei ang chu a ni leh ta tlat lo mai. Doctor Femi chu coat suit mawi tak mai inbelin car man to leh mawi em em mai nen a lo kal turah a lo ngai a. Mahse, Doctor Femi chuan jacket chhah tep tup lian em em mai hi a rawn ha a, lukhum a rawn khum bawk a. Amah chu han en mai pawh chuan vur ram atanga lo kal ni mai awm hian a lang a. Olamide chuan Doctor Femi chu a han en nawn leh thin. A mi ngainat zawng a ni reng reng lo va, a lo rin dan ang chu a lo ni hauh lo mai a. Chuvang chuan tlanchhiat san daih a thlawhna a thlawh kir leh daih mai te a han chak deuh rum rum a. Mahse Doctor Femi lah chuan hlim em emin nghet takin a lo kuah hlu hlu mai bawk si. Savawm lian tak maiin amah chu nghet taka a kuah bet tlat ang mai ten Olamide chuan a inchan a. Doctor Femila chu a lo hlim lutuk a, duh tak tunah chuan a tak ngeiin hmaichhanah ngei kan inhmu ta. Ka va han hlim tak em? Mahse engati nge i va han khur nasa em em ve? Helai hmun chu a vawt lutuk a, chuvang chuan jacket lum tak rawn ha sa ang che tiin ka hrilh mawlh mawlh che kha mawle, i theihnghilh em ni? tih ten a lo zawt a. Olamide chuan chhan ngaihna pawh a hre lo va, Doctor Femi hnenah chuan, Femi, khawiah nge i car i dah a, a vawt ka ti tawh lutuk, ti teh car in i tlan haw thuai thuai teh ang, inah awm vat vat a intuam lawm ka chak tawh a ni, tiin a lo sawi ve thung a. Doctor Femi chuan, Ka truck chu pawnah chuan ka dah lawm tia lo sawiin Olamide chu pawnah chuan a hruai chhuak ta a. Pawnah chuan pickup truck vurin a lo bawh luk mai hi a lo ding a. Doctor Femi chuan Olamide hnenah chuan Ti rawh le, i lut ang hmiang a ti a, kawngka chu a hawn sak ta a. Olamide chu chu pickup truck chhungah chuan lutin a thil tawn engkim mai chuan a chhungin a rin dan ang chu a ni lo em em vek a, chuvangin sawi tur pawh a hre lo va, a ngawi reng ringawt a. Doctor Femi chuan pickup truck chu khalhin an tlan ta a, darkar chanve lai mai ramhnuaiah an tlan tawh hnuah pawh chuan an intur awm ang reng reng chu hmuh tur a la awm lo va. Darkar khat a liam a, darkar hnih a lo liam leh zel a, chutah pawh chuan ramhnuaiah zel an la awm a, khawpui chungah reng reng an lut ta tlat lo mai a. Olamide chuan mak a ti lutuk a, Doctor Femi hnenah chuan, Khawi laiah nge kan kal dawn? Khawpuiah kan kal dawn lo vem ni? tiin a zawt ta tawp mai a. Doctor Femi chuan, Khawpui chhungte chu khualzin ho awmna tawk lek alawm. Kei chu ramhnuaia lawm ka chen, ka hrilh sa vek tawh che ni lawm ni? Enga tinge hre lo ang maia min zawh leh tak mai le? a lo ti a. Olamide chuan, Ramhnuaia farm-ah i cheng a maw? tiin a lo zawt a. Doctor Femi chuan, Aw ni e, thla hmasa kan inbiak pawh khan ka hrilh che ni lawm ni? Chuan, ka bawngin naute a nei dawn tih ka hrilh che pawh khan, bawng naute a lo pian hunah a chhartu nih i chak zia te, nangman i sawi ngei kha mawle. Kalkawngah thlawhna i rawn chuanna ah thil engkim i rawn theihnghilh zo ta nih dawn hi, a ti ta a. Olamide pawh chuan, Aw, aw ni e, zinkawng thui tak mai ka rawn zawh leh khawvawt lutuk hian ka hriatna a ti bo zo ta aniang a lo ti ve ringawt a. Thlawhna tum hmun atanga darkar thum zet mai an tlan hnuah chuan ramhnuaia Doctor Femi-a farm ngei mai chu an thleng ta a. Chu farm chu a mawi em em mai a, mahse a kiang velah chuan in dang emaw midang chen vena tur awm ang reng reng hmuh tur a awm lo va. Hmun tinreng mai chu vur chuan a khuh var vek mai bawk a. Olamide chuan chung thil zawng zawng chu Olami Bosi a nih miau lo vang chuan engmah a hre lawk ve si lo va. A thil tawn engkim mai chuan a chhungin a rin dan leh beisei dan ang reng reng chuan thil chu a thleng ta lo zel a. Doctor Femi chuan a inchhungah chuan a hruai lut ta a. A inchhung pawh chu a lo simple em em vek a, furniture te pawh chu a simple hle mai a, sofa emaw thil man to hmuh tur reng reng a awm lo va. Doctor Femi chuan puan lum hi a rawn sintir a, Olamide chuan a lo beisei dan chuan Doctor Femi chuan an in an thlen ve leh rangkachak thi emaw diamond thi emaw man to tak mai a lo awrh tir te a lo inbeisei a, mahse chutiang lam reng reng chu a thleng tlat lo va. Doctor Femi chuan I lo thleng ta chu ka lawm hle mai, ka ran ho te pawhin naute an nei sup sup dawn a, kan pahnihin an naute te kan chhar dawn thei tur hi ka va han hlim tak. Nang pawhin ran i ngainat zia te kha min hrilh a, chuvang chuan kan pahnih zelin tun atang chuan ka ramvul te hi kan enkawl dun zel tawh dawn nia a ti sauh sauh a. Olamide chuan a kut tin sei tak mai uluk em em a a lo enkawl thin te chu a han en a, ran enkawl tur chuan a inpeih hlawl lo va, a huphurh em em a, mahse engmah a sawi ngam si lo. Zan a lo nei chuan Doctor Femi chuan a mutna turah chuan Olamide chu a muttir ta a, amah chu pindan hrang daihah a mu a. Isua ringtu Kristian tha tak mai a nih vang chuan inneihna tak tak an neih hma lo chuan Olamide nen chuan mut dun a lo duh reng reng lo a ni. Chumi tuk laiah chuan an ui chuan naute a nei dawn a, Doctor Femi chuan Olamide chu ui awmna chuan a hruai ta a, amah chuan uiin naute a neih te chu a lo chhar zel a, Olamide hnenah chuan towel chuan uite te chu lo hrufai turin a han hrilh a. Mahse, Olamide chuan uiin nau a neihna thisen lo chhuak vel te leh ui naute taksa a thisen kai te a han hmuh chuan a rap ta lutuk a, ring takin a ṭe ta teng tung mai a, towel pawh chu leiah chuan a vai ta a. Doctor Femi chuan a hnathawh lai chawl meuhvin mak ti takin Olamide chu a lo en a. Thil awmzia hi ka hrethiam lo hle mai. Nurse te chuan nitinin thisen chu in hmu reng thin a ni lawm ni? Enga tinge tunah tak Lal fanu ang maia i awm leh tak mai le? tiin a zawt ta a. Olamide chuan sawi mai tur pawh a hre lo va, a han ngawih deuh ren rawn hnuah chuan Ka lu hai deuh va chuvang alawm mawle a ti leh ta ringawt a. Doctor Femi-a chuan a nupui ni mai tur chu a han en a, phone ah an inbiak lai a, a mizia ang nen chuan tuna a awm dan chu a inpersan ta em em mai bawk si. A ngaihna hre lovin a rilru chu a buai em em a, mahse tunah rih chuan ngaihthat lohna em em pawh a la nei chuang lo va. Olamide chu a tangkai loh tak em avang chuan amah te chauh chuan uiin naute a nei chu a buaipui zo ta vek a ni. Chumi hnuah pawh chuan Olamide-in a lo chuang duh ang chuan thil chu a la thleng ta reng reng lo va. Doctor Femi chuan hmun nuam tak tak maiah te intihlim turin a hruai kual vel tur angah a lo ngai a, mahse chung chu a ti reng reng lo va. Chumi aiah chuan Doctor Femi chuan a inbul velah te chuan hna a thawhpui ta zawk a. Olamide-i nula thatchhia leh engmah tih thiam pawh nei ngai lo. Lalnu ang maia an in lama lo khawsa thin chu tunah chuan hnathawktu chhiahhlawh nula ang maiin Doctor Femi chuan thil engkim a lo tih tir ta si ni. A chauh em avang chuan zanah pawh chuan reilo te ah chuan a muhil nghal a. Zing darli velah chuan alarm ri ring em em mai chuan amah chu a rawn ti harh ta a. A beng hupin han mut leh nghal mai chu a han tum a, mahse Doctor Femi chu a pindan kawngka chuan rawn lutin zingkar Pathian pawl hun a ni e a rawn ti ta a. Olamide chuan Khawngaihin reilo te tal ka la mu thei angem? Ka kiangah hian lo tawngtai la, khum atang hian ka lo zawm ve mai thei lo che em ni? a lo ti a, mahse, Doctor Femi chuan, Kan pahniha tawngtai dun ngei ka duh ni tia lo sawiin Olamide rizai chin lai chu a lo hlim sak a, Lo kal rawh le i ṭhingṭhi dun ang hmiang a ti ta a. Olamide chuan a hnial ngam tawh si lo va, lungawi lo zetin chhuatah chuan a ṭhingṭhi ve ta a. Doctor Femi chu Isua ringtu ṭha tak mai, thlarau mi em em mai hi a lo ni a. A ṭawngṭai te chu a tui em em mai a. A ṭawngṭai chhung chuan Olamide lah chu a lo mu thlu char char a, a chang lahin chhuatah te chuan a lo bawk leh ṭhin. Doctor Femi an ring taka Amen a tih chuan a lo harh chhuak ve leh hlawl chauh a ni. Chumi ni ah pawh chuan Doctor Femi nen chuan an inbul vela vur tam tak lo intiang vum thur mai chu an han thiam fai leh ta a. Olamide chuan peih lo hle mahse chuan lamah a siam thei si lova. A sam a lo uluk thin em em ah te chuan vur tam tak mai chu a kai nuai mai a. A sam te pawh chuan style mumal tak pawh an nei thei tawh lo va. Nalh ringawt mai buaipui thin ni mah se, tunah erawh hi chuan nalh lam reng reng a buaipui thei tawh lo a ni. Nikhat chu ni nga ni chawhnu lam hi niin Doctor Femi chu choka ah chuan a rawn lut a. Olamide hnenah chuan, Duhtak, vawiin chu i eitur siam ka ei chak em mai. I pi in suk tui tak siam dan a zirtir chiang khan min siam chak ta che, a hmanrua tur ang te chu chutah chuan ka lo lei khawl sa vek a ni, a ti ta a. Olamide chu a phu deuh zuk a, a chi ai nasa hle bawk a. Nula that chhe tak mai a nih avang chuan eitur engmah amah in a la siam ngai lo va, siam dan pawh a hre reng reng lo va. Noodles chhumna tur tui chhuan so dan chiah a thiam a, chu pawh chu vilna chang a hriat ngai loh avangin a noodle chhum te pawh a chhum kang fo thin bawk a ni. Mahse, Doctor Femi chuan Ulami pawt si a ni lo a ni tih chu a hre chhuak palh mai ang tih a hlau bawk si. Chuvang chuan a bulah chuan soup tui tak siam dan chu thiam angin a awm ve ta ringawt a. Ule duh tak, i duang ngei chuan ka lo siam ange a ti ta a. Tichuan Doctor Femi-a a kalsawn ve leh chuan eitur dahna bawm chu a han hawng ta a. Doctor Femi chuan online atanga chah eitur siamna tur hmanrua tam tak mai chu chhuar chungah chuan a lo awm a. Chung thil te chu uluk takin a han en vang vang thin, mahse a siam dan chu a hre reng reng si lo va. A tawpah chuan a ti ngaihna hre lo chuan a vai hian chhum vek ila ni mai a ti ta ringawt a. Tichuan bel lian tak mai chhuangin chutah chuan tui tam tak a lei lut a. A chhungah chuan chung eitur chi hrang hrang te chu a dah khawm ta vek ringawt mai a ni. Chung eitur te chu a then te chu tel a kan hmachak ngai te a ni a, a then chu purun sen te a ni a. Mahse, Olamide chuan engamah chu a hman dan a hre si lo va. Purun te chu a pum pumin a thlak a, a kawr pawh a kheh miah lo va. Sangha te, thlai te, bawlhlo eng pawh a hmu piang mai chu tuiah chuan a thlak tawp tawp zel ringawt mai a ni. Chumi hnuah chuan gas chu a sang berah dahin a kalsan ta daih a, sitting room ah chuan a kut in te a lo chei leh vel mai mai a, darkar chanve hnu velah chuan rim mak em em mai hi a hre ta a, soup rim reng reng a nam lo va. Doctor Femia chu auin a soup siam chu a ei theih tawh thu a sawi ta a, Doctor Femia chu phur takin choka chuan a lo kal nghal vat a. Chu phawp tur chuan dawhkan chu a rawn kil a, Olamide chuan bel chawp chuan dawhkanah chuan a rawn hung ta a. Mahse, a rem atang ringawt pawh chuan soup tui tak a ni dawn lo a ni tih chu a hriat theih nghal a, a rim te chu a mak em em mai a. Doctor Femi chuan fian chu laiin soup chu han hawp a tum a, mahse a han chawk kual vel a, a beisei ang reng reng a lo ni si lo va. A rimte lah chu a tui lo em em mai bawk si. Doctor Femi chuan hup ngaihna reng reng a hre ta lo va, fian chu Olamide kiangah chuan a va dah ta a, Hei hi eng thil nge ni? tiin a zawt a. Olamide chuan, Paris-a eitur siam thiam berin a siam angin ka siam a nih hi, a lo la ti vei hmak zui a. Doctor Femi chuan fian chu la lehin chup chu han hawp leh chu a tum a, a hmasa ber atan sangha chu a han chhuak a, mahse fork a han ṭheh dar a tum chuan a lo la chang lutuk a, a ṭheh dar theih ta reng reng lo va. A thleng atang te chuan a tek chhuak ta a. Chutah zet chuan Doctor Femi chu a insum zo tawh lo va, Olamide hnenah chuan, Olami Bochi, a hma a min hrilh thin dan ang kha chuan damdawi inah pawh ni se damlo zawng zawng te tan sup tui tak i siam thin a ni lawm ni? Mahse tunah enga tinge ei tlakah i chhuah reng reng loh? tiin a zawt ta a. Olamide chu a lo la dang duh bik chuang lo va. A tui theih ang berin ka siam sak che nih hi. Hetiang ang hi chu a common lo va, chuvangin i la hre lo mai mai a ni. A reng thuah hah takin eitur ka siam sak che a, engah nge i la sawisel fo mai ni? a ti ta a. Amah te chu a thinrim zawk zawkah chuan a la tang zui leh ta nghal a. Chutah chuan Doctor Femi chu lo tho chhuakin Olamide chu a en ta kal mai a. Nang hian eitur siam dan pawh i hre lo va, Thisen te i la hlau zui a, niminah ka kut zung chang chhe te a ka zai thi palh pawh khan i lo rap in i lo hlau em em a ni. Chu bakah phone a kan inbiak a kan sak dun thin hla lah kha engmah i sa thiam ve lo va. Tawngtai lai ten i lo mu thlu bawk a tiin a sawi a, tichuan dawhkan chu han kal hual velin lungawi lo tih hriat tak leh rinhlelh hmel takin Olamide chu a en a. Chuan nimin tlaiah khan engal riakah tatu ka hmu bawk a ni. Awlami Pawchi kha chuan a taksa chu Pathian tanah thianghlim taka vun reng a duh vangin tatu reng reng a taksa a chhut tir a rem tih loh thu te min hrilh a ni. Tunah engtin nge engal riakah tatu hi a lo awm leh tak? tiin a zawt ta a. Awlamidei chu a lo ding chhuak hluai a. Doctor Femi hnenah chuan Femi, mite hi an danglam thin alawm. Nangmah hi rawn surprise che ka duh vangin tattoo pawh hi chawpchilh takin ka chhut tir a ni, a ti ta a. Mahse, Doctor Femi chuan a thusawi chu a awih reng reng tawh lo va, Olamide chu chiang taka melh chungin, Nang hi tu nge i nih? tiin a zawt ta a. Olamide-in dawt dang han sawi leh mai a lo tum mek lai chuan Doctor Femi-a'n dawhkana a phone a dah chu a rawn ri ta a, vawi eng emaw zat notification a rawn thleng ta a. Doctor Femi chuan mak ti takin a phone chu a la a, a han chhiar ta a. Olami pawh chu lo harh chhuak duhin engtin tin emaw pindan atang chuan a lo kal chhuak a. Doctor Femi hnenah chuan email hmangin thu a lo thawn hi a lo ni a, Keimah hi Olami Pawsi ngei chu ka ni a, i kianga tuna awm mek kha chu ka phirpui Olamide i a ni e, ani khan min bum a, keimah angin i kiangah a rawn inlan a ni, tiin a lo ziak a. Chutah zet chuan Olamide chuan insawifiahna tur reng reng a nei ta lo va, chair-ah chuan a thu hnuk a. Femi-a chuan Olamide hnenah chuan, Engtin nge i phirpui, i unau nu neih chhun lakah hetiang thil hi i tih theih? tiin a zawt ta a. Olamide chuan, Dinhmun tha neih ve ka duh vang chauh a ni. Femi, khawngaih takin kan khaw lamah chuan min thawn kir lo hram ang che. Ka thianten min lo nuih zat mai dawn asin. Nurse hna pawh ka zir tha ve leh mai ang. Chuvakah ran enkawl dan te pawh i duh phawt chuan ka zir ve vek mai ang. Min han en ta che. Ka unaunu ai chuan ka hmel thain ka changkang zawk a ni. Chuvangin khawngaih takin nupuiah min nei rawh tiin a ngen ta chiam a. Femi chuan, Ka rilru put hmang hi i hre lo zawk a ni. Hei hi hmel thatna chungchang a ni lo va. Helai hmunah hian mi tumah an awm lohna hmunah hian engvanga keimah chauh awm nge ka nih i hria em? tiin Olamide chu a zawt ta a. Olamide chuan, A chhan chu ran ngaihna mi tak i nih vang a ni, a lo ti ve ringawt a. Femi chuan, I hre sual a ni. Helai hmuna ka awm chhan chu ka biru zawk alawm. Kei hi Lagos a mi, Adedoyin chhungkua mi ka ni chin, a ti ta a. Femi-a thusawi a han hriat chuan Oladime chu a meng zau kawk kawk mai a. A chhan chu Adedoyin chhungkua te chu billionaire chhungkua an ni tih an lo hre ve a. Femi chuan sawi chhunzawm leh zelin, A lem a nungte hi ka hua a, kei pawh hi mi hausa tak ka nih avanga min duhtu hmeichhia ni lovin ran vulhtu min ran ve ang mai chauha min hre chung pawha min hmangaih tlattu hmeichhia ka duh ni. Chuvang chuan helai hmuna keimah chauha ka chen chhan pawh hi khawpui nun ri hut hut mai te hi ka ning a, chu bakah mi hausa tak kan nih avanga hmeichhia ten min neih phet an tum hi pumpelh ka duh bawk a ni. Chuvang chuan helai hmun atang hian Hmeichhia, keimah milpui tur, ka nihna ang anga min hmangaihtu ka tawn theih beiseiin helai hmun hi ka pan a ni, a ti ta a. Femia'n a hmeichhe duhzawng mizia a sawiah chuan engkimah chuan a tla fai vek a ni tih Olamide chuan inhriain a vawikhatna atan a zak lutuk chu lei chuan a ka lo ang se, amah chu lo lem daih mai se tiin duhthu a sam rum rum hial a ni. Femi chuan sawi leh zelin, I phirpui, Olami Bawche chuan thlaruk chhunga amah ka enchenna zawng zawng chu ka duh ang vekin tha takin a pal tlang fai vek a ni. Nang erawh hi chu ni thum chhung lekin ka rawn tlansam tak hmeichhia te nun ang kha i nei a ni tih i rawn tarlang ve thung a ni, a ti ta a. Olamide chuan Femi hnenah chuan, Femi, khawngaih takin min ngaidam hram mai ru. Ka inthlak danglam thei alawm, ka inthlak danglam ngei ngei ang, tiin ngaihdam a dil ta chul a. Femi chuan, Ni e, i sawi dik a ni, i inthlak danglam ang. I awmna hmun hi i thlak dawn a ni, a ti ta a. Chu veleh chuan Olamide chuan, Femi, khawngaih takin taninah chuan min thun lo hram mai ru. Police te hnenah chuan min man tir lo hram ang che, ka ngen che ni, a ti ta lawm lawm mai a. Femi chuan, Police ka man tir dawn hleinem che, in ram lamah ka thun kir leh zawk dawn che ni, a ti ta a. Olamide chuan an khua a han let leh chu hreh viau mah se, duhthlang thei dinhmunah a ding si lo va. Tichuan, Femia chuan a tan chuan thlawhna ticket te cut sak lehin an khuaah chuan a thawn kir leh ta a ni. Amaherawh chu Olamide chuan hremna tuar ve ngei che a duh vang chuan Femia chuan a lo kal lam ang khan thlawhna ticket chu a laksak lo va. A rei thei tur ang berin a kal dan tur chu a ruahman sak a. Thawmhnaw dang inbel tur a neih loh avang chuan Olamide chuan jacket lum em em mai chu a ha a, mahse khawvawt tawh lo chin a thlen chuan a lum em avang chuan a thlan a tla zawih zawih mai a. Mite lah chuan mak thlirin an lo thlir a, jacket lum leh chhah tak mai a inbel tlat mai chu mak an lo ti hlawm hle mai a ni. Thlawhna tum hmun atanga an khaw lam pana a kalna tur taxi hire-na tur man pawh pawisa a nei lo va. Truck lian tak mai lo tlan chu lo pharin a hnungah chuan chuan tir turin a lo ngen a. Truck driver chuan a lo remtih sak ve mai a, tichuan truck hnungah chuan a chuang ta a. An khua a han thlen chuan mite chuan amah an lo hmuh chuan mak an lo ti em em mai a, khaw lum em em laia jacket lum leh chhah tak mai a hak avang te, rang taka a lo let leh vang te chuan mak an lo ti tlang hle hlawm a. Bazar nu ho phei chuan amah chu lo kawkin an lo nuih sawh vel a. Eheu, London-ah Lal fapa nupui ni turin a kal a ni lawm ni? Engatinge tunah a lo let leh tak mai? an lo ti a. Olamide chuan hreawm a tiin a zak em em a. Tlangval bike khalh ho lah chu a sir velah chuan lo tlanin amah chu an rawn di riam vel bawk a. Olamide chuan hreawm a tiin a zak lutuk a, hawi chhuah pawh a hawi chhuak ngam lo va, hmanhmawh taka tlan zelin an in chu a thleng ta a. Tualzawlah chuan a nu leh pa leh a unaunu Olami Posi chu an lo thu a, amah chu an lo en reng a. Olami Posi chuan thawmhnaw simple tak mai inbel mah se, amah chu Lalnu ang mai hi a ni a, zahawm ruk riauna hi a nei tlat mai a ni. A nu leh pa te bulah chuan mipa pakhat zahawm taka inchei hi a lo thu ve bawk a. Olamide chu a nu leh pa te hmaah chuan va bawk khupin an hnenah chuan ngaihdam a dil ta a. Ka nu ka pa, unau nu a tih mek lai chuan Olami Poche chuan unau nu tiin min ko reng reng suh. I unau nu angin min en ni la, kha pindan thim takah khan thi mai turin min kalsan thei dawn em ni? a ti ta a. Olamide chuan tap zawih zawih chungin, Ka dik lo a ni, kei hi misual tak ka ni. Mahse, khawngaih takin mi ngaidam hram rawh u, a ti leh ta a. Chutah chuan a nu leh pa kiang a lo awm ve. Mipa zahawm taka inchei chu lo ding chhuakin Olamide hnenah chuan, Olamide, kei hi Doctor Femi-a unaupa, dan hremi ka ni a. I unaunu chungah ngei mai thil rapthlak tak mai i tih vang hian hrem loh chi rual i ni lo va, chuvangin ka unaupa chuan nangmah hi hmantir tur che leh i phu ang ngei a i chungah dan anga hma la turin min ti ni a ti ta a. Olamide chuan tap chungin a nu leh pa hnenah chuan chu pa hnenah chuan amah chu ngaidam mai tur a ngensak turin a ngen ta lawm lawm a, a pa chuan. Ka fanu, engmah sawi tur ka nei lo a ni. Tanina chuan hnathawh ngai dawn hleinem, ei tur te an pe ang cheng a, i awm mai mai dawn alawm, chu chu i nun thin dan sa reng kha a ni ni lawm ni? a lo ti a. Mahse, Olami Posi chuan a unaunu Tanin ang khung mai tur chu a ngai ngam lo va, chuvangin Danhremi hnenah chuan a unaunu chu kalsan mai turin a ngen ta a, amah chuan Doctor Femi chu a biak tur thu te a sawi bawk a. Olamide chuan a unaunu hnenah chuan lawmthu a lo sawi nghal mawlh mawlh a. Olami Posi chuan, Mahse ngaihdamna hi a thlawhna i dawn tur a ni dawn lo va, thil tih tur i nei ve dawn a ni. Tun atang chuan damdawi ina chuk ngai zawng zawng te nitinin i su ve zel tawh ang, a ti ta a. Olamide chuan a kut no nalh tak mai chu a han en a, a unaunu hnenah chuan tap chungin, Mahse, damdawiin thawmhnaw em chu ka su thei dawn em ni? a ti ta a. Olami Poche chuan, Chu chu nangmah duhthlanna a ni e. Tanin a tan ngei duh, damdawiina thawmhnaw bal te chuk chu i duh zawk, tiin a lo zawt a. Olamide chuan a dinhmun chu a chhe hle ni tih inhriain a unaunu hnenah chuan, Awle, ka pum e, ka inchung e a ti ve ta a. Tichuan chumi ni tang chuan a intiam ang nge chuan damdawiin a damlo ten an hmanrua an awng phah te an rizai bal zawng zawng te chu nitinin a su fai ta thin a ni. Chumi hnu kar thum hnuah chuan nikhat chu Olami Posi te in bulah chuan motor nalh leh changkang em em mai hi a rawn ding a. A chhung atang chuan Doctor Femi chu nalh taka incheiin a lo kal chhuak a. Amah chu han en mai pawh chuan mi hausa tak a ni tih chu a hriat theih a. Olami Posi te compound chhungah chuan a rawn lut ta a. Pawnah chuan Olamide chuan damdawiin awm phah leh rizai vel te chu a lo chu mek a. A ha em avang chuan a thlanah a tla zawih zawih mai bawk a. Doctor Femi a lo kal chu lo hmu reng mah se, Doctor Femi chuan amah chu a en ve reng reng lo va. Amah lo nghak rengtu Olami Posi lam pan chuan hlim takin a kal a. Olami Posi nen chuan an han inhmuh chuan an hlim dun em em a, Doctor Femi chuan, Duhtak, a tawp a tawpah chuan kan inhmu ve thei ta lawm. Ka tum aiin ka rawn rei a, khawngaihin min hrethiam hram ang che, a ti ta a. Olami Posi chuan lo nui var var chungin, Kan inah hian ka lo lawm a che, a lo ti a. Chumi hnu ni rei lo teah chuan Olami Pochi leh Doctor Femi chu ropui takin an innei ta a. An inneihnaah chuan Olamidei pawh chu a lo tel ve a, mahse, monu unaunu ni mah se, nalh tak pawhin a inchei ve lo va, chhiahhlawh thawmhnaw inbel chungin lo kalkhawm ho hnenah chuan ei tur a lo sem kual vel a ni. Mite lah chuan amah chu lo dil riam kual vel chu nuam an ti em em mai lehnghal. Olamide, engtikah nge ram dangah i kal leh dawn? Lal fapa nen chuan in innei dawn tawh em? tih ten an lo zawt a. Olamide chuan a ruk tak chuan hreawm tiin zak viau thin mah se, ram dang chu a vawt em mai, kan ram hi nuam zawk a ni tiin nui chungin a lo chhang ve mai thin a ni. Awle, ngaithlatute in zavai chungah lawmthu ka sawi leh e. Tun tum kan thawnthu chu a lo sei lutuk a, in lo ning palh mai ang tih te pawh ka hlau va, mahse a tawp thlengah min lo ngaihthlak sak avangin in zavai chungah lawmthu ka sawi a ni. Mahni nina ang lo puia lan tum te, midangte i chik te, mite an lawmna a lawmpui thei lova an chhiatna tur ngaihtuah thintute hi a tawpah chuan anmahni zawk an nun a chhe zawkah a chang leh nge nge thin a ni.